Nang chu ka vei khat hmuhna che a ti kem. A dik alawm. Enge buai nei nei mi? Nei lo ve ka hmuh ngai lo vang che ania, lo lut thar hlim chauh i niin ka hria. Chuan engtin nge kan koh ve ang che? Siamte i. Wow, i hming chu Siamte a nalh hle mai a. Siamte, i kan inkawm chiah thin dawn nia aw. Siamte, thil ka zawh thei che ngem? Aw, enge ni a? I lo kalpui Zopui nen khan in inhre sa ami? Sa lo ve, tinge? A in lo ania Zopui kha i inhriat sa takin kan ti mai mai i a zak thei lo teh mai nia aw Zopui kha maw kan ngei teh mai nia. A ni maw? Chutiang chu lo ni ni maw? Teh reng teh reng mai. A tha dawn e, ka kum tur tak te an nih hi. Engtin maw? Engmah ni lo. Ngawi rawh u, saw a lo kal e. Siamte, hetah i lo awm daih a ni maw? Ka zawng nasa lutuk che a. Engvangin nge min zawn ve ringawt a? Nia a, i kan classroom kha, class i i i i kan classroom tur kha i hriat loh palh ka hlau va. I lo buaina tur a awm lo, i hria em? Awle. Enteh, a tha dawn e. Siamtei chu tha dawn hle mai a. Dik chiah kan lam tangah siam ngei ngei ang aw. Chu chu ka lo ngaihtuah dan chiah a ni. A dik chiah, i lo buaina tur a awm lo. A thiante hei, a kiangah kan awm reng alawm. Chuan maw Zopui in la fing nu, thing ropui si. A dik chiah. Keini ho chuanin form thar hlak vek kan ha asin, nang ve kha han in en teh. Ka form bawk maw nin awm lutuk. A hrim hrimin Zopui tun ang laiah mi form hlui te han hak te chu a tunlai lo e mai, thing e mai kei chu mi hak duh tawh lo hlui ka ha duh lo hrim hrim. Enge ka form hlui hak chu in lo buai ve em em a, a hatu tur berin a ka pawi tih lo phawt a nu ho e mai. Pawi i ti reng nang, keini chu kan nu ten pawi an ti a chuvang chuan form thar hlak min lei sak a nih hi, i nu chu va han nep awm em em ve. Tiang khan a nu sawi che suh aw. Nang kha kal mai teh. A tha e, a tha e, form thar ha ho. Enge? Engtin nge hetiang em em a an chapo theih le? Nu leh pa te thawh chhuah zarah sil leh ven tha an ha a, an lo inla ve em em a. Ngati nge Zopui saw in ngei em em a? A thing em lawm, thingtlang naupang nih saw, thingtlang atanga Aizawla rawn awm rawn pem thar mek mai nih saw. A form hak lai saw ka form hlui a nih saw aw. I maw Siamte, i kan school ah chuanin maw Zopui tluk a ngei hi kan nei lo, in la fel ang chi deuh type ang kha. Kei pawh vawiin hi ka vawikhat hmuhna ania, ka ngei ve tawp, ka ngei chi. Ka unau na thar chuan min zahpui hle mai maw. A hmel that vang em ni, in ngei em em, in thik zawk em ni? Zopui sa hmel tha i ti a, thing ropui si chutiang hmel tha an nih ten hmel tha an tam lutuk ang asin. Hmel tak te chu a che hran hleinem, kan pathum hian tuman kan tluk lo, mahse kan hneh tur a ni, engti zawng pawn. A dik chiah. Tha lutuk. Siamte, i school thar chu nuam i ti bawk em? Ti lo, an thing hlawm ropui si. Maw? An thing hlawm ka ti. Ahh Bawihte, Zopui pa hrethiam rawh Siamtei hi i hriat angin Shillong atanga rawn haw hlim a ni a, heng lai hi chu Shillong te ngaihtuah chuanin school leh a chhe vel te pawh hi Shillong anga hmun fel fai tak te a ni lem lo a, Shillong chu an hun hma leh a chhe vel te An enkawl faiin faina lamah hian Mizote hian entawn tur eh kan nei khawp mai. Hei hi Zopui hian a la hrethiam rih lo a nih hmel. Hei vang mai mai a nih hi lo hrethiam rawh aw Zopui pa. A, ka hrethiam alawm, awle awle, a ho lutuk. Bawi Siamte, i awm rei deuh anga nuam i la ti ve mai ang. Ka hre lo le. Zopui, i u Siamte hian school nuam a tih theih nan i theih tawp i chhuah dawn nia aw. A duh leh duh lo ni mai lawm apa, kei te chuan engtik lai pawhin thei tawp chhuah ka tum reng alawm. Zopui, engvangin nge a duh lo teh lul ang? I chhanna chu a va mak ve ka rin loh dan daih a ni. Ni e, Zopui eng nge awmzia? An school ah te chuan a lar alawm Zopui te chu i lar tak a ni, a inti thei a nih kha. Eng nge sawi awmzia Siamte? Theihnghilh ru ka sawi peih lo. Ngaihtuah ka ngai lo. Khawi hmunah mah ngaihtuah ka ngai lo. Keimahin ka hlim tawk. A, Siamte, i Zopui lakah hian lungawi lo nei nei nih chuan i nau ania nau zawk i a ni a, u zawk i nih angin i duh chuan i hau thei ania aw. A pa hi. Eng nge Zopui, hei i u Siamte hi hetah Mizoramah a rawn awm ve chiah a, a nuam tih theihna tur atan i pawimawh alawm, nang lo unau dang a neih loh hi. Khatiang tur kha a ni. Ka pa, a pawi lo. Ken enkawl thei alawm. Keimah chauh pawn kawm tur pawh nei lo pawh ni ila, ka hlim tho lawm ka pa, a ho lutuk, i engtin mah ti duh suh Zopui kha. I u fel zia hi hria em? Fel takin awm ang che. Ka fanu nge nge i va han fel thin tak em? Ka chhun che lawm nu. Zopui, min ti zak miah sawng che aw. Awle a pa, an van fing phakar nufa tak. Sikula min tih dan te kha a pa hnenah sawi pawh ni ila awi leh chuang awm der si lo va. Eng pawh ni se, Siamte, in unau khan in lehkha zirna tur room ah va kal tawh rawh u le, in sar pawh a lo thleng tep ang in tih thei thei lo va ti rawh u. Awle, Amma. Pa a, ka hlauhthawn ang ngei ngei a ni. Ka fanu Siamtei hi Zopui hianin a u angin a en lo ni ber in a lang i hmuh ang khan. A, Pari, lungngai mah ta che, ka awm alawm. Zopui hian u angin a en em em ang. Engpawh ni se, a la rei lo va, an la innel loh vang te pawh ni maithei asin. Nang chu hnathawkin i chhuak daih a, Vainzing school an kal dawn te khan Zopui khan a nghak duh miah lo va, ka fanu hi Siamte hianin a um dawr dawr alawm, ka khawngaih ang reng khawp mai a, an hi khat sikul kal ve na chauh a nia, han nghah ve awm hi ka tia, a hah ngawt ang Siamtei chu. E Pari, a va zia lo ve, ngatinge nakin te khan i sawi lo va, kan hau hrep tur a nia. Tikhan ka sawi chuan i hau hrep ang tih kha ka ring reng a, chuvang chuan nih kha ka sawi duh loh ni, chhungkaw hlim loh hi ka duh lo va. Mahse, Zopui thatna tur zawk alawm, a sual chuan kan hauin i kan zilh tur alawm. A dik alawm, mahse ka khawngaih tlat thin a Zopui hi. Tianga i khawngaih tlat thin vang hian alawm, a pangchang em em ni. Ah, ni e. Zopui chu ka fanu ang tak tak hian ka hmangaih a, ka fanu ai zawk hian ka hmangaih emaw tih mai tur a ni. Ka hria lawm Pari, hei vang hian alawm fel ka ti che in i rilru hi tha ka ti em em ni. Hei vang hian ania ka nei lo ang che tih ka hlau em em ni. Engpawh ni se Zopui pa, Zopui hianin Siamtei hi u ang tak taka a en theih hunah chuan a nuam ngawt ang tiraw, ka nghakhlelh tawh ngawt mai. Ni e, Pari ang pawh ni se Zopui hi mal khalh a ni thin a, chuvang chuanin hetia unaunu an nei thut hi a hrethiam rih lo te pawh a nia nge, lo hrethiam hrih hram hram rawh u. A nihna takah chuan ka fanu Siamtui pawh hi keiman ka enkawl a, a pa bula awm hnu pawh hian unau dang nei loin mal khalh ve tho asin. Zopui hianin a unaunu tur atan hian a pawm lo ni ber te hian ka hre thin. Ah, engpawh ni se, Pathian hnenah tawngtai nain dir tlauh tlauh ila ni mai. Ka lawm e Pari, ka fanu Zopui i hriatthiam thinna avang hian ka lawm lutuk ania aw.